mihring taksa hian na tur theina sa tak mai ania chu kan na tor theina chu tumru na le damzel du na ne na kan belbom phei chuan thi nge nge na tur nia langa po kan tam chuk le mai thin tun tuma hian mihring dam kho chhuana mak berber kan en hodona an taksa mai ba ka rilru pau khona na sa tak nei te an ni kumsang khazakwa somruk cold war hun lai khan soviet union long sipai ta chuan training nein tui hnuai long submarine manga an tum ka fu an zira ni dang ang boka soviet project zaruk som pathumna submarine kalpui tura inbua sai ani a he tui hnuai longa hian mi som pali an chuang ani chutia missile ka chu an tum lai tak chuan chiat na thlangin an missile chu an ka chu ma in an longa chuan a puak ta a chu chuan an tui hnuai long chu tui puimonga atipil ta a he thil thlenga wang hian longa omte chu an chi aina sa hle a an zinga pakhat chuan silai met puakin an mani in thunun turin a hil hial ani long atang chuan an chu nge nge angai ti anin hria a ti chuan long chu tlemin an hongta a chhunga tui an lu tira tui puipon lam pressure na tak ne na in mil turin an lung chu siam re masak phut angai ani then khat lo man mo fal lo wa chuak ma sa te chu buai pui ngain compression chamber antia chuan ngayan ole theinan da masak le te an ngai hloma ma sela hemitruma mi som pali te hi an vai nan dam chuak thei ani World War II laya zeltang tlan chuna Wiltol Glinsky policy pai le midang tlema zong te chu Russian tan in atangin February sang khasakwa somli le pakhat khan an tlan chuaka anni hian Siberian ramma vur wat tak chu paltangin chumi hnuwa chuan gabi thaler satak mai an kai le a ti chuan Himalayan tlang ram chu an thlingta ani Glinsky a soidan chuan anni ho chuan an chhol hal ti re turin jinglama chuan dai lo khalte chu an fo tui chop angai thina an kalkonga an hmu theiang ang sanga te le eitur te chu an dap chop angai bok ani ti chuan to pa chuan British op na hnuai om India an thlenga an him theita ani kumsom ruk chung vel chu he thilton hian ati zama he tiang ang hun hriom hi paltlang le a hlau hle ani hian he tlan chu chanchin hi lekhabua aziaka athupuya dalong walk ti amanga lekhabu shal kal berpol ani endes muna thlona chisuala dam chuana kumsang khazakwa samsari le pahni khan thlona pakhat rugby player le staff te phurtu chu endes tlanga achisuala vur le khovot noya chuan an tang ta a hetia an accident nalama hian mi som pakua an boran ngala masila aladam te chu rugby player tisel tak tak le dam kho chua tum thiau an ni a tuman an jong humei don lo ti hrema sela mi som paruk te chu vur le khovot akhato ka vur sur le vur tor kara chuan ni som sari le pahni lai mai an dam chuaka san he som pahni khan heng dam chuak ho hian chan chu an ni atanga kumsum lina hriat rengnan rugby khelin charity atan an mang ani Julian Kepke hi German nula Peru rama nu le pa te na thona huna khosa ani a anu nen apa research center tlo turin thlona in an kala boruwa ka anom lai hian an thlona chu trek la in adenga ti chuan Kepke chu a thutna la thuchungin van sang atang chuan Amazon ramngo atla a hetia atlak na hian aking khangru atitliaka chumi ba ka ataksa hian liam anei hle thlu abok ani hemi tum thlona atanga che suala dam chuak om chun hi ani nge ti chuan apa zirtirna rengin lui azo thlak zel chuan atopa mipui chen na apo theitur thu chu a hria a ti chuan lui a hmu chu azo thlata a thlona tlak na hmuna chuan kendi tlem eitur hi a chhar boka chumi nen chuan Amazon ramngo ni som chung awak vaita ani ni som awa vai hnu chuan atopa thlam pakhat hi a thlenga ta chuan riakin atuka thingketu pathum hian an va hmu a an hmun puilama te hruain ani hi damdo in panpui ani a ti chuan adam chuk theita ani Julian Kepke i dam chu adan kim changjok kan endu chuan hemi video a hian endu ro ome Mount Everest langa thito nia kalsan dam chuak Macweather hi mitam takin Mount Everest disaster anti truma khan atel ve a Antarctica rama Vicen Mestif tlang anti chu alon chuak to a Mount Everest tlang chu atum ram ani
chutia Mount Everest an lon lai chuan oxygen level chu alo hiam thut meya hemitlang lon na na heminia ta na anun man tur hi dakar som pahnih vel ani a ti chuan weather chuan asira a thian te chu alo ngak ta a masela dakar som zet alo nga hnu po chuan tu ma an lo lan lo awangin thil dik lo omti a hreta a an group leader chuan tlang dang an lon na dang atangin alo lon pui de imei hi alo ni a ti chuan a team te holam chuan weather chu an va hmu chuan exposure na selo tuk awangin an rual chuan akal ve thei talova a team te chuan angai na a om to lo nia hria in an kal san ta a hnuwa doctorin va hmu po chuan weather a kut kor chu alo in phela a jacket zipper chu alo in hong boka ti chuan zan alo riaka doctor chuan chan chu thei ain be sei to lo mai ba ka a thi to ni in angai bok ani masela atana dam ko chuangai na om to lo nia lang ma se weather chu akoma atang chuan alo har chuaka an kem thlang chuan engtin tin emo awak khata a maktak mein adam chuak ani masela hemituma hian akut tang then khatle a hnar chu frostbite kan ti awangin achan ve thung ani Yuri Yakinev a hi Chernobyl huna nuclear reactor kang mei chuak April ni somni paruk sangkha zakua somriat le paruka a chhuah lai khan kumlimi chau alani a he nuclear puana atang hian uria te in hi motora darkar ni kalvel ani anu chuan engma soilovin api le pu ina himini hian a hruai ngala a hnu kum thumna a uria taksa chuan radiation a tho chu alo lang tanta ani uria hian nuclear reactor pu alaya thil thlengte ala hre theya ruang meya asur thule thingkung na te chu ati war pup dan te anuwa thingkung te ngei po chu an thi zui dan te thlengin ala hria a hetlai mun vela cheng te hian cancer natna an veide umul mol loma uria ngei po hian kumsom hle pakhat mi ani in cancer natna hi veive a uria chuan anat na hi na in adam chuak ani ti chuan us a nun thazok man tumin akalta a hetia cancer a veilai hian lemzi atui hle a chu e zomnan amang thun zom tabok ani Jackson 4 pil thu Harrison Okine chu Jackson 4 longa hian ACM tura chhor ani a chutia tuipuya an chhuah hnu chuan tuifon na satak awangin long chu apil ta a longa chuang then khat te chu tuipuya hian a the chuak nge a Harrison a thung ero hi chu badroom a om lai tak ani a tituan fitly bor vela chuan boruak klem te nen atang ta ani Helong Jackson 4 pil na huna hian tui chung lut ho chu tir ani a chutia diver ten long andap ko lai chuan long kong khar in churi hi an theta a ti chuan kongka chu hongin Jackson chu adar thleng dona pilin an va huta a heta hian darkar samruk vel zet chu hun amang ani hetia adam chu hi thilmak tak ani a mitam tak chuan theilo ni in an soi hial ani masila Harrison athung ero hi chu vanei thlak takin adam chuak lau ani Rwanda huna dam chuana John Lewis Mazipaka hi Rwanda genocide anti tua chung indona rap thlak taka khan adam chuaka ani hi atira chuan biak ina anule pate bula abiru a ani hi biak in khum hal tumzinga an hotu ni in an mani beitu te lunga lo vom masatu ani masila helpol ho chuan granite te an manta ka wangin an tlan dar ta a ti chuan ani po hi bong ina abiru a ti chuan helpol ho chu an kalson ti ashiat vele atan dam ko chuana om chun nia ngain kivu lui chu a hleu kai ta a he lui hleu kai nan hian zan hni lai amang ani ti chuan ani hi UK a pemin Rwanda tua chung indona rap thlak takatanga dam chuak ve thonen anin neita ani June Rebels kumsang kha sakwa somthum le pali khan school no pang June Rebels anti chu a school bang tu hiat lo ten an rubawa heruk ru ho hian apa le apu le apute ya chu le kha thonin an tlan na sum an pek lo chuan June chu an tha tur thu an ziaka hetil hi no pang an pek tir ani rei tak an zon hu po an hmu lo awangin June chung cha chuan tlan na sum chu an peta a ti chuan rubo tu te chuan thalair hmuna an phum na chu an va hril ta a an va hmu chuan June chu thir anga siam kuang chunga hian a ke phuar betin an va hmu a he kuang hi lei hnuaya an phum ani chutlai hmuna chuan ni som pakua lai mei a oma
cho le ei tur hi voinga vel chau pek ani bok van doi thak tak mein he thil ti tu ta hi hriat chu ani talofa tu ma shem zui ani talo ani ju ni hi no pang tur chel tak mai ani a tur chel zia tilangin chu kuanga vakal le chu adila ta chuan a school report card a thei hil thu le anu hmu tir adu thu a soi ani nazi holaka himna George Richfield ta nu le pa te chuan an hun do pan thlenga an thidon to ti in hria in an fa pa chu pal chunga an thlak liama ketlik nula pakhat helin ka an ti chuan alo chara ani chuan a thugrta a George sa chu heti la hian thlakwa chau ani a helekai bula hian omin ani hian aron enkol silian ta ani George sa hi nazi hogan anon zong fo thina voi kha chu Sunday nia an ron zonga helikai chuan nader turin ashila ti chuan engtin tin emo apum pelta a voi khat po an chen na in an vadap na a George sa chu khum hnuaya biruk tir ani a biru na khum chunga blanket chu chemin an vita madresa atlanga George sa khabe chu afu thoi thuak nge ani ti chuan in dote alo zo chawa George sa chu adam chuak ta a USA ya pemin heti a pem nu bo hian helikai hi lekha athon fo thin ani chumi hnuwa chuan US paya te po atang zui ta ani o lekha kha tun tuma dam ko chu ana mak tak tak an ho theite an ni a an tumuru na te an beina te ana sa in fak an phu hle ani an ni lo po kha dam ko chuak mak tak tak khiat kan nei nualin arin ome clear du chunga lom thu kan soye